ni tin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina chuan thlamuan na tak min pechin ti thu kan ngai thla haudon ani Johanna bungsom pali chang somni pasari thlamuan na kan hnut chi acheu keima thlamuan na kape acheu khovelin apek angin kapek lau cheu hi in thin lung mang ang su se lau po lau su se amakani lalpa iswa Krista hi he khovel swal la in lulin viau na hmuna hian swalin min bein khohar chang te po han thin ma se Krista a chuan lom na shil fia rual lo hi keima ania hian alo thingle mai thin ani hi har sat na kara po thlamuan na chu kan lo chang mai thin te hi ama ring tu te hne na anut chia nge chu kan lo chang thin ani hi he khovela hian lom na tak tak le thlamuan na tak tak min pe thei an mia lo kan zonga reilo te nom na chuai le mai thin chau chu kan mu ani thin ma se arin pathian ni tan chuan engpo lo thlengin engpo to kila thlamuan tu tharau min pek zara chuan thlamuan na hlutak chu kan changle thin hi avahlu em kan pathian ang hi tu ma an theilo Timothy thon ni bungkhat chang saria pathianin lo na tharau min pelawa thil ti theina le mangai na le ril rufel tak nei na tharau min pezok si a he khovel chemek boina tam tak kara hian Krista te tan chuan nun po Krista thi po hlok na alo ni tlat to awangin mathlir hi a eng le ani hi Krista iswa in nga na rin na a chuan lau na te bo to in soifia thiam lau thin lunga thlamuan na tak chu kan lo chang thin ani khovel mi te tan chuan shiat fia harsa in an tan chuan do thu mai anga ngai na a thin ani hi an rin lo na wang chawani achang tu tan po soifia thiam harsa thlamuan na khovelin apek ang ni lo ani tlatawang hian oi thiam po harsa reng ani tharau thil pek hi mi zong zong tan ani ama ero chu ring tu te tan ani bere he khovela po thlamuang takamin tir thei tu ani pia lama hun lo la tura po chatwa nanun namin shwai thleng tu alani don si Krista te chuan leilam ain kan ro omna van lama kan ril ru te kan ngat to chin khovel thil ral le mai tur ai chuan chatuan hlim top lo naram chu kan thlir to zok awangin khovel thil te in ti nok kan du to chin lo he khovela hian ring tu chuan Krista a mamo engkim a mu thin ani Krista a hian amal somna tharau ra hi kan boy pui masak tlat awang hian kan tumram kan thleng theilo thin ani hi engkima lal iswa hi keimania masaber se ama a kan tlat chuan tharau ra kan lo zon thin chu kan lo nein mi te po in an lo mu in an lo she to thin engkim siam tu le nei tu kan pathiana chau hian rinna ingat ngamang u ama lo inga nge in nga na tlak chuang le kan mamo engkim min pe thei tu chu kan lalpa chau hi ani si a lalpan malsom chero se